Chanchin lawmawm loh hlir kan ngaithla a, a ngaihnawm ka tia ka ngaithla vek zel tho va. Chutiang ni mah se, midang tana lawmawm lam hriat te hi tha ve ka tia, ka chanchin tlem azawng ka rawn ziak ve dawn a ni. Tunah hian kum sawmlina ka hmang mek a, pasal sun tawh ka ni. Pasal ka sun hi a lawmawm ka tihna ni lovin Pathian min hruaina ropui zia hi ngaihnawm in tih ve ka rin vang a nia. Naupan lai chuan chhungkaw pangngai, chuti em em harsa lo, hausa chuang lo, midang awt em em lovin kan khawsa ve a. School te kan kal chho ve zel a, BA zo lovin ka chawlhsan ta a. Khang lai khan tih tak zetin bialpa ka la nei ngai lo va, rawl lai di te chu kan nei ve tho va, hmangin a awmzia kan la hre pha lo. Hmel tha tih an sawi tur ka nih ka hre lo va, hmelchhia ka nih pawh ka hre chuang lo. Bia kal peih tawh lova ka awm takah chuan tih tur em em awm ta lo chu kan chhungte puan than zawrhna te ka thutpui ve thin a, ka phak tawk hna ka zung ve reng a, mahse political party te kan inhmang ve si lo va, sawrkharah chuan beisei a awm lo. Kan inhnuai hi kawhni a siamin zirlai hian an luah tlangpui a. Chutia tih ber pawh nei lova ka then mai mai lai chuan kan inhnuai kaw lehlam a ruak a, unau thum mipa pahnih leh hmeichhia pakhat te hian a rawn luh a, an upa ber chu ka pasal tur a ning tih ka hre bik lo. An fel unau em em a, an khuaah an nu leh pa te awmin mipa pahnihin hna an thawk a, an naupang ber hmeichhia chu lehkha a zir a, pawl sawm a kal a, mathematics a chak loh ve deuh vangin ka zirpui ve thin. A lawm ve thin khawp mai. Induhna te, inhmangaihna te hi vawikhat inhmuhna apiang mai a awm rualin inbelhchian hnu apiang hi a awm ve tho va. Kan pa pawh hi a tirah chuan ka enliam ve mai mai thin. A taimaiin a inren a, engkim a nih tur anga ti thlap thlap chi a ni bawk. An inchhungah engemaw thlabal leh siam that ngai a awm chuan keimahni min phut kher lovin aman a siam mai a. Kan inbul step te hi a phiat fai vek thin. Zingah tho hma bawk si. Ka u nen phiah kan tumin a lo fai vek zel bawk sia, a inthlahrun awm duh ang reng thin. Lo phiat tawh suh ti mai la, ka tho hma sia tih tur awm si lo a, ka lo phiat vel mai mai lawm a ti tlat zel a. A kum a kum kan inhrawn hnuah Mak deuh maiin kan inkarah induhtawnna a lo piang a, kan inngaizawng rei lo, in awih lo zawk hial ang. Thla hnih vel chiah kan inngaizawng, an khuaah inruin kan kal ta a ni. A nu leh pa te pawh mi fel leh taima an ni a, an fate thawh chhuah tel lo pawhin an la inchawm thei khawp mai. Huan thlai an nei tha a, ran an vulh nasa bawk a, kan inneih pawhin an sial vul an talh nghe nghe. Ka pa te pawn mark pa tan an iai lem lo. Palai te bulah pawh kan fapa anga kan ngai nia, mihrang kan ni hleinem an ti ve mai. Kan inruk kha chuan ka nu leh ka u te chu an thinrim ve deuh a, kan insawi fel hnuah kha chuan a phur phur kha an ni leh thung a. Kan innei fel a, an khaw lamah kan awm zet a, mahse eizawnna awlsam zawk avangin Aizawlah kan let leh a. Kan inhnuai an unauan luah thin kaw lehlam luahin kan indang ve ta a ni. An khua kan han awm chhung kha rei lo, kum chanve vel chauh a ni na chungin a nu leh pa leh amah pawh an taima a, hun awl kan nei mang lo. Mahse a nuam ka ti zawk, feh te kha nuam ka ti a, kan pa feh hman lo mahse ka nu te ka zui san daih thin. Mi chuan an thawh ngai lo an thawh te, nisa hnuai nilenga hna an thawh te hrehawm an ti a, kei ka nuam tih zawng a ni ve tlat mai a. Ka pa te khan min fuih ve nasa khawp a, hrehawm ti lo tur te, chhel tur te khan min hrilh nasa thin. Hrehawm tih chu sawi lo, mi taima bula awm chu nuam a, an thawh ang thawh ve chak awm vek khan ka hre thin. Tih tur a awmin min phut kher lo va, ka tih tur a engmah an dah bik lo va. Ka nu kha la chak tha bawk a, min chiat khalh zung zung bawk sia, min duat tho bawk sia. Aizawl a piang sei lian in nia, nawr min thawk ngai si lo. Miin mawta chhawr tum leh lutukah min ngai ang an ti a, min awl tir te an tum a. Kei lahin hlo thlawh te kha nuam ka ti tlat mai a, mahse vangvat kai kha chu nuam lo, a thak rei thei si. Zingah chu ṭhing kan bar a, kan han bung a, darkaw bawr chhoah chawhmeh awm ang ang kan vai a, thlamah eirawng bual turin min tir a, mai an sam ṭawk bawk bawn, hmarcha, rawtuai, berul, awm ang ang kha kan bai pawlh nuaih mai a. Keimah hrim hrim hi sa ka ngaina hran lo va, ei thei lo ni lovin ka ei tha duh vak lo. Thlairah lam ka ei nasa a, chawhmehah harsatna ka nei der si lo. Vaimim leh mai an chhum pawlh te, chawhei tho nen thlamah kan ei a. Ka pa kha patawng duh leh titi thiam a ni sia, chawi pahin thil ngaihnawm leh nuihzathlak deuh deuh a sawi a. An khua kan awm laiin sakhi kap bawk a, a nuam ve khawp mai. Inpawh takin inhuphurhna awm miah lovin kan khawsa a, mahse nau ka pai tan chiah kha ka nun hnathawh te tih than a i nei ve si lo va, i nau pai tan a tha lo vang a ti a, kei lah feh ka tum ve zel bawk sia, kan feh satliah lo va, kut ruakin kan haw ngai lo. Vawk chaw kan phurh haw loh pawhin thing tal kan pu haw a, a ro awm leh kan phur haw a, kut ruaka haw ka duh bik si lo va. Kan pa bulah Aizawlah chhuk tha leh mai teh u, in fa hmasa ber tur a ni si a, a rai no tan tir bawk nen a chhiat palh ang an ti a. Kan pa lahin eizawnna awlsam zawk, hnathawh a nuam zawk a, hlawh tha zawk bawk si a ti ve a. Aizawl awm ai chuan an khua awm kha ka chak daih zawk a nia. Tichuan min letpui leh ta a ni. Kan pa hi a nu leh pa te ang chiah che reng mai. Awm awl ngai thei miah lo ni vanga hnathawhna pawh duhsak hlawh a ni a, hlawhfa dang an ban pawh hian amah cho thawk tur te hian an ti a, hmun danga thawh hnuah te pawh hna an neih leh chuan an rawn sawm hmasak ber a ni ziah thin. A taima bawk a, hna thiam tho bawk a, amah duhsaktu ten mistiri ang ten an chhawr ve zeuh zeuh a, fa pahnih kan neih chuan mistiri ang tak takin a thawk ve tawh. Khang lai hreawm ka tih ve ber chu a inrin lutuk kha a ni. Engkim hi a zat pi tuk a nei a, a chaw ei tui viau mah se a ei tur zat nia hriat a ei tawh chuan a kham mai a. Mamawh loh lei duh miah lo, sa pawh hrangkhat ai tam ei phal lo a ni a. Naupan lai atanga uai uai tih vel lo ei thang kha chu nepnuai ei chak te kha ka nei thin a, i ril aṭam chuan chu ṭhing bar rawh tih kha a ni mai, ka nui tawp thin. Pawisa te min kawl tir vek mah se a ziak thlap thlap a, a hlawh rawn hawn zat, kan hman chhuah zat, a ziak zan tin peih. Kan fate cheng ngam an lek thil lei sak ila ziah thlap thlap a ngai. Chutiang khawpa engkim a taima leh chengvawng a nih vang chuan kum riat kan inneihin ka pan kan kumthlang ram ual chhe te lawmah hetah hian sa ve rawh u, a chhawng a insak theih chuan a hrehawm em em lovang a ti a, LSC min then sak a. Kum riat kan inneihin kan sa thei nghal. Sawrkar hnathawk ni si lo, eirukna tel lova kan sak a ni a. A ban leh a bim cement in a dang zawng thing leh tile rangva in mahni kut kawih ngei chu hlu ve a. Perek te thleng hian chhut kawih pawh ni se kan paih phal ngai lo. Kan chhungil leh a, kan hmang leh vek thin. Hlawhfa rui lova kan tih theih chu zanrei pawh sawi lovin kan nupain kan thawk a. Chhunah hna thawk duh si, zanah kan nupain bankhur kan lai a, ka unauten a chang chuan min rawn pui a, kan lai zo va, aman rawt a el a, ka phuar pui a, kan tung a, in kan sa ka chu hah pui bawk a, a cher hman viau a ni. Zing chhun zan sawi lovin a thawk a, thing khawih ngai chinah thing nawrna a lei a, a inzir chawp a, nawhmam ngai chu zing karah leh zanah te Chhuna hnathawk ho hman turin a lo nawt mam sa vek a, per kilh tur zat te i lo chhut chhuak a, tul lova sum khawhral kha tum lo thin khawp mai. Mahse mi hi a nawr ngai miah lo thung. Kan hnathawk ten ban hman duh chuan a haw tir mai, a sawisel chuang lo. An hah ve lawm chawl rawh se ti mai thin. Kan insakna ram a lian lo em a, chhawng hnin kan sa a, a hnuaiah kan mu a, rim tak leh eirukna tel lova sak a ni bawk a, kan hlim veng veng thin. Ka pa te pawh pui nasa, eng emaw hlek siam ngai se an ko phar reng a, a phun ngai lo. Fa hi pathum kan nei a, anmahni tan pawh keimahni tan pawh tuhmuh hmasak ber te an ni bawk a, pi leh pu duat tun nei tha a, an van nei khawp mai. A nauin nupui neih kha chuan an nute hausa hle mah se fan neih te pawhin an rawn ngaihven teh chiam lo. Keini chu van nei tak kan ni, a lehlam lehlamah min duatpui em em a. Chutiang chuan Pathian zarah kan khawsa ve zel a, kan fate an lei kang ve tan a, an hau tak tan chiah. Theihtawpa inren leh Fate tan tia inhlan ral raih. Ka pasal, ka hmangaih, ka duh em em kha. Mi insakna inhlawhna ah bang pawn lam an plaster laiin che sualin fit 30 vela a tla a, a kal mai bik lo. Chhel takin a tuar a, ni khaw hre lovin ICU ah kar khat kan awm tiin min kalsan ta a ni. Pathian hian a tawk tiin ro a rel zel a, kan pa thihna avangin tuarin na mai la, hmeichhia pawh chhungkaw chawm thei tura duan kan ni tih lang a, kan pa inren em em mai, a chang phei chuan ka sawisel lek lek thin kha, a thawktu dinhmunah ka ding ta chiah, fate tan tiin kan pa ai mah khan ka inren zawkin ka hre thin. Pathian khawngaihna zarah min luah lovin kan awm a, hei hian kawng tam takah min chhan ka ti thin. Kan ei leh in leh naupang mamawh hi chu vawiin thlengin engtin tin emaw midang ban buai lovin kan la tlin ve thei hram thin. Kan pa unaute, a nu leh pa te an fel a, min rawn ngaihtuah em em a, chutiang bawkin ka nu leh pa te pawhin min ngaihtuah em em bawk. Mahse kan pa khan midang tih buai duh ngai lova, rim taka thaw a. Mahni thawh chhuah ngei thil neih duh mi ni vangin kum 14 kan inneih chhung khan ka pa te nen inchhi deuh rengin awm mai la, anmahnin phal taka hei lo ei ve ru an tih te a nih lem loh chuan kan van lo khawp mai. Sawi tur tam tak nei mai la, thuziak mi ka ni lo a, ziah ngaihnawm pawh ka thiam lo. Chhungkaw buaina ringawt ngaihthlak ai chuan buaina nei lem lo, thil tha lam te pawh i ngaithla ve ila tha ka tih vangin ka rawn ziak ve a ni e. Awle tun tum chu a sei deuh hlek ngaihthlak tur ka nei lova, chuvang chuanin a hlui thenkhatin a an la ngaihthlak loh tur nia ka rin hi kan up tel ange aw, min lo hrethiam hram hram dawn nia. Tuna ka thu rawn ziah tur ang deuh hi ka ngaithla tawh thlatin ka hria, mahse keima tawn ngei hi rawn ziah ve ka chak a, edik dam leh ka ni a, ka bula mu lai reng ka nupui chu zingah aw din a lo thi reng tawh a. Ka turah sengin tunah hian ka fapa pawhin damdawi a khawih mek a, ka mangang ve thin khawp mai. Kan tlangval chhuak chho kha mahni tawkah intipa leh eng pawh ti ila zuan zang em em kha ka ni ve thin a. Mizo mipa ah chuan a pangai fit nga leh inchi saria sang ka ni a. Ka pa leh ka pu te ka chhun a, san zawng inang ro ro ah kan taksa lianin tharum pawh kan ngah thin hle bawk. Infiamna tui lam mi tak ka ni ve bawk thin a, Zonal Sport velah pawh best boy ni ve zak zak thin ka ni. Sipai officer nih ka chak thin hle bawk a, mahse kei zawng khawpui nun ka zo lo hi ni ber mai. Rual awhna in ka khat a, mahni ai nei zawk te anga khawsak ve ka tumna khan min ei chhia in ngawl veah ka chhuah phah ta a ni. 22 kum kha a ni a, Aizawlah ka pan college kal turin min dah a. Kan unauin in kan luah ve a, a tirah chuan lehkha zir pawh thahnem ka ngaiin ka tum ruh hle thin. Kan college ah chuan thian kawm ngeih deuh deuh pathum ka nei a, anni chu Aizawl awm nghet san nih bakah nei nung tak tak an ni hlawm a, mi ri phawr phawr lo leh mi zingah pawh langsar lo taka khawsa chin nih vangin an bula awm pawh nuam ka ti hle thin. Cool kan tih mai, liquid zep dil khan in thin a, ka an zan zu zeuh zeuh bawk. Kei kha chuan meizial bak ka la zu ngai lo, kuhva pawh ka ei ngai lo. Mahse, an ruih leh ruih loh kha hriat a har em em a, an inthup thiam a, hriat thiam har tak an ni. Rui lo ang hmak khan an awm thiam thin. English medium chhuak an nih vangin kei ai fe chuan zirlai pawh an awlsam a, dictionary an mamawh ve em em lo. First year kan kal kum, kum chanve ah chuan ka u hriat lovin cool chu ka ti ve tan ta a. A tirah chuan ka inthup thiam lo thin khawp mai. A chang leh dawhkan pawh te hian ka lo muhil leh veng veng thin. Mahse ka tih rei hnu kha chuan a nuam tawk vel a awm veng veng dan kha ka lo thiam chho ve vat a, nuam pawh ka ti hle. Harsa em em lovin farsir chu ka pal tlang a, Skheniar kan han tan chho leh chiah kha ruih bak rilru a awm lo. Pakhatah chuan hmeichhe lamah khan ka lak ve riau a, thingtlang mi mahni la, mahni tawkah ka intuai fai peih ve a, kan khuaah kha chuan ri deuh zung zung mi ni mai la, kan tlangval tak tak chinah kha chuan cool deuh taka awm ka tum a, chuta karah cool ka lo ti thin bawk nen. Ka sa thain mahni pianpui sek deuh ṭung ang kha ka ni sa a. College ah pawh fit pawl ka ni sa hrim hrim bawk. Duhtu chu ka hmu ve thei khawp mai. Hmeltha leh fel tih vel ai kha chuan sum ngah ka thlang thin a. Pawisa phei kha chu ka dil hran ngai lem lo. Ka mamawh sawi pah hian pawisa ka neih loh thu kan sawi ri zauh a, pekin ka awm mai. Ka u kha taxi khalhin zing khawvar hmain a chhuak a, tukthuan pawh kan kil dun hman meuh lo. Tlaiah ei rawn ka lo bawl a, thim hnu fe ah te rawn haw thin. Ka u kha chu nupui fanau nei tawh ni vangin thahnem a ngai thei em em a, zan tlai tawh tak takah pawh an rawn kaihthawh kha chuan phur takin a kal thei zel thin. A nupui fanau te kan khu an awm a, a khat tawkin pawisa a thawn ve reng bawk. Damdawi ka tih tih hre ngai lo. Kei lah ina ka awm chuan ka zir emaw zir lo emaw hma zawnah zirlai ka pharh deuh reng a, zir kha ka ang ve thin ngawt ang. Ka thiante nen chuan kan inkawm ngei em em a, pakhatin car a nei a, pakhatin bike. Class kal lo te khan leng kualin nula kan phur a, luiah te kan rui ni leng zak thin. Chutah tak chuan ka nun fimkhur loh ra rawn lang chhuak a, nupui tana ka duh reng reng loh ka hmangaih miah loh, ruih lai ka coach ve mai mai lakah chuan sawn ka thlak ta a nih kha. Pui ka ti em em rualin ka inchhir hle bawk a ni. Chutia sawn ka thlak tak si ah chuan ka pan i lehkha zirlaiin thil dangah rilrui pe tawh zawk bawk a, kan inseng so thlawn mai mai rawn hawl a, hna rawn thawk rawh a ti a, ka huphurh ngei mai. Khawpuiah ka lo awm no laklawh tawh bawk si, ram hnathawh kha ka phur fahran lo khawp mai. Ka pa bulah chuan hetah inhlawhna ka zawng mai ang, pawisa ka rawn thawn zawk mai ang cheu ka ti a. Ka panpui tih lo vangin kan unau chuan in kan luah chhunzawm ta a. Sawn man te inpein hna ka thawk ta chau chau mai ni. Lehkha an zir loh takah chuan nuna lut zual a. Ka rui thin tih ka uin a hre ngai lo ka tih kha. Discipline nei lo ta na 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 chu min man chhuak ta a. Lukham hnuai ka kan zadah that kha lo hmu ta sia. Mahse vawi khatna te a nia, tha deuhin min zilh a, ka pa te bulah sawi chuang lo. Khang lai khan liquid bakah nitrogen te kanza te ka ti kual ve vek thin. Chhunah nilengin min saknaah te lungremnaah te kan inhlawh a, hnathawh lai chuan kanza ka zu a, ka hawng a, lei tur ka hmuh fuh chuan kul emaw nai emaw ka ti leh thin. Ka hlawh zah ve dawn ruih nan ka hmang a, in luah man inkawn a ngai a, chawhmeh lei ve zeuh zeuh a ngai bawk nen, ruihna tur nen, chhungte thawn tur a tlem thei khawp mai. Ka thawh phak tawk nia ka hriat sawrkar hnaruak ang te chu ka dil ve zel bawk tak nain ka tla chiang thei hle bawk. Chutia tum mumal pawh nei lova rem rem thawk a, a rem rem ka ruih lai chuan ka la tum chhin ngai miah loh, ka la ti veng tih pawh ka rin phak ngai loh, number four ka khawih ve chhin ta a. A nawma nawm zia mai chu ka vawi khat tihna atang khan a ngul ka vei nghal ka ti ngam. Zan khat chu college ka thiante khan rawn leng a, kan khaw lama ka u haw lai ni nghe nghe a, ka free khawp mai. Kanza leh damdawi pawn rawn keng reng, mahse an ni chuan an lo ti nasa lutuk tawh lo va, an lo inchiu thin tawh zawk. Nang chuan ti ve miah suh, a ngawl ve na lutuk. A hau tak bawk si an ti lawm lawm chung pawh khan test nan ka ti a, ka dil ka dil a, tun bak ti miah sung che tiin anmahni chuan min chiu a, E khai, vanram tla fual hi ni ringawt. Min hawsan hnu te khan a nuam tan dawn chauh leh nghal a, a tuk khu a lo var a, number four tih theih dan tur ringawt ka ngaihtuah chhunzawm nghal a, tih dan tur pawh ka hre tha khawp mai. Ka hnathawhna bulah hian nuthlawi fel deuh mai hian dawr a nei a, ei chawp dawr muk deuh ang hi a ni. A dawr chu luna sum pawngah tih ka hria, min melh dan leh min biak danah min haw lo hle tih ka hre bawk. A sum ka eisak theih ka ring tlat. Kan hnathawk bang hi insil faiin inthlakna ka keng ta zia. Ban veleh a dawrah thuin bungrua te ka rempui a, Nepnawi eng eng emaw hian ka inhnawh puar a, a dawr khar hma chu ka thut pui a. Zan thum zan li vel ka awm chilh hnuah kha chuan kan nghet tawh khawp mai. Kan khaw lamah chuti em em in harsa viau lo mai la, kan harsat zia leh ka thawh chhuang ang thawn zel ka ngaihdan te thiam tak maiin dawt ka hrilh ta a, min khawngaih em em a, pawisa puk kan dil zui a, puk pawh ngai lo. I nu leh pa te ka kan ve na ni mai an ti zui kha chu nuam chhing khaw hi ni mai. A fate lah a pa te bula an awm vek si a, dawrah chuan a riak nghal mai thin bawk. Dawr thlang lawk khan in chu ni tho bawk a, a buai deuh chuan dawrah riakin chawn rawn pe mai thin a. Kei pawh remchangah lahin a dawrah chuan ka riak ve keuh thin. Mak ka tih ve deuh chu khati khawp khan kan mu dun ngun ve a, a rai miah lo kha a ni. A rukin indanna a lo hmang char char aniang ka ti. Ka damdawi tih pawh hre miah lo va, kei lah inthup thiam tak ka ni ve a, rui a bual ang hian ka awm ngai lo. A phur tawk lekin ka hit a, kan la titir deuh bawk a, ka la fimkhur thiam khawp mai. Number four tih chu sum a hek khawp mai a, ka bialnu rinna ka hlawh chhuah hnuah phei ka chuan tikhan lo thu la, inah kan chhuk lawk ka ti fo thin a, pawisa bawm ami ka duh zat zat ka tham tawh mai thin a, ruihna tur chu lungphan thlak loh tak a ni. Mahse inthup reng sen ni hek lo le. Vawi khat chu a muhil tawh emaw tiin bathroom ah ka va hit a, kha zan khan ka rinawm lo bawk nen bati ka chhi a, Bathroom kawngka lah ka hawng huai mai bawk sia, min rawn man chiang ngei mai. A tap zawih zawih a, min zilh hrep a, min then nghal bawk. Mahse kan lo inkawp thuk tawh em avangin min then hlen thei bik lo va, kei lah intheih tawpin ka nghei tur thu tiamin ngaihdam ka dil leh bawk a, tichuan min ngaidam a, kan inkawp zui leh ta a ni. Mahse ka riah chilh tawh ngai lo, Dariat bawr velah ka hawhsan zel tawh a, Hna kan chawlh chuan nilengin ka pui thin. Damdawi ti ho hi chu a phur tawk leka kan hit sak tawh chuan kan zuan a zangin kan polite a, bakah intihmak that tum bawk nen a rukin rui tho mai la hre chuang ngai lo, bum hneh ve tak ka ni. Mahse thil tha lo chu lo lang chhuak leh tho tho, min then leh ta nge nge ni. A tirah mawni chha sang vel mai mai hman ka duh kha. Ka lo hmangaihin a tel lova awm ka lo thiam tawh lo khawp mai a. Ngaihdam te ka dil leh a, camping ah te ka lut a, damdawi chu kan nghei ve ren rawn a, nghei thut kha a harsa khawp mai. Kan khuah ka haw chho va, hlo thlawh lai tak a ni a, kan lo kha hla lo mah se ka riah chilh tawp a, midang chu langin a rawn kal thin. Khaw chhungah awm tam lo ila, ruih tur hmu miah lo ila ka tan a tha ber tih ka hria. Ka bawihte kha ka ngai thei em em a, mobile phone rawn chhuah hlim te kha a ni a, ka pa bulah lei ka ngen ve chawt bawk a, ka sawi hmaih chu ka damdawi tin hre vek tawh a, ka nghei thei khan lawm ve em em a. Chapo vang ni lo se, chuti em em harsa kan ni bik lo va, ka pan hnanghet a nei sa reng a, kan upa ber kha lo lam enkawl tu ber a nia, mahse ka pa te hian an pui vek tho. Ka pa chuan chutia damdawi te ka nghei takah chuan min lo khawngaih ve bawk nen, hlo thlawh zawhah kan leng che min tia, min lei ta ngei bawk a. Buitei chu ka zu be thin a, kan inbe lungleng a, kei lah damdawi te ka lo nghei ve tawh bawk nen inruk kan ti ta rup mai a, kan inru ve ta zan alawm. Ka chhungte chuan an duh lutuk, a chhungte khan keimah kha damdawi ka ti thin tiin lo hre vek tawh sia, min han duh lo mai mai khawp a. Vawili kan inruk nawn hnuah pawh kan insawi fel theih loh vangin kan intha then tawp a. Khang lai ka rilru na lutuk awm ngaihna hre si lo, lungleng bawk si kha Aizawlah ka chhuk tawp a. Ka u ka inluahpui thin kha Aizawlah an chhungin an khawsa tawh a, ka zuk bel tawp a. Kan nu chu ka ngaih theih em avangin dawrah riak la ka rawn kal ang ka ti a, a ni lain min lo ngai ve tho bawk si nen. Zanreh mi mut tawh hnuah ka va kal a, zingah mi thawh hmain ka haw leh a, chhunah ka inhlawh bawk a. Mahse chutiang chuan rei kan awm hman lo, a chhungten min man chhuak a, dawr pawn nghahpui thlap thlap takah chuan kan inhmu hlei thei ta si lo va, ka inngaihtuah beidawng chho va, number four ah bawk ka let phah leh ta a ni. Kan khuah ka haw chho va, kan khuah te chuan kha tih lai khan number four hmuh tur awm ve hek lo. A thlakna atan zu ka in a, amah avanga ruihhlo a tlu leh ah min ngaiin min khawngaih em em a, a inthiam lo hle bawk. A number ka delete vek tawh hnuah kan inbe tha leh a, amah zawkin min rawn panin man inhlan thei si lovin kan inkawl ta char char a. Mahse zu ka nghei thei tawh si lova, bakah nghei ka tum tawk lo ve bawk a. A tawpah kan nu chuan TNT ah min dah a, a ni an in lamah a haw bawk a. TNT a ka awm chhung khan a chhungten an lo hmin nge? A rilru lo siam fel vek zawk ka hre lo. Min rawn tlawh zeuh zeuh mah se, a rih hnuah chuan a reh ta hmak a. Kei pawhin a hnu zelah biak pawh ka tum zui bik ta lo va, kan intha then fel thei ta a ni. Mahse TNT atanga ka chhuak kha, a tir lama ka zia lan sawn ka thlak ka tih kha. Ka fapa chu nun kan bula rawn dah leh thut sia, an harsa ve a, chuta karah pasal neiin fa dang an nei tawh a. Kan fapa chu chhawm mah se, a pasal te an lo harsa ve leh zel bawk nen tih ngaihna dang hre lovin kan kutah min rawn pe tawp mai ni. TNT atanga ka chhuah hnu hian ka nghei rei ve khawp mai a, Kohhranah te inhmang chhovin naupang Sunday School zirtirtu ah te hial ka awm chho ve hman a, mahse ka thlu leh ta a nih kha. Vawi tam tak lo hnar tawh mai la, hnar zawh loh hun ka nei ta tlat mai. 2016 Christmas dawnah ka fapa bazar pui tura Aizawl ka kal chu thian hlui te, ka damdawi tihpui thenkhat te nen inhmuhin ka insum zo ta lova, vawi khat chiah, tun chiah tiin kan hit leh hram kha duh tawk ta mai lovin ka chhunzawm chho leh ta a ni. A tirah chuan min hrechhuak mai bik lo. Kohhranah te pawh ka la inhman chhunzawm reng tho va. Mahse sual chu thup reng thei ni lova, rei lo te a rawn lang chhuak leh si. Nitin mai chuan engtin nge ka ruih thei ang tih ringawt ka ngaihtuah a. Champhai kan hnaih a, a hmingin motor leh bike kan kawl bawk a. Number four chu ka va la a, ka vawrh bawk a. Tum hnih min manna ah jail ah min dah a, mahse ka tang rei vak lo. Ka chhuah ve leh ka tih chhunzawm leh nghal a. Damdawi ti reng chungin damdawi ti ve tho Aizawl ami nen kan inkawp ta a. Chu nu chu pasal nei lova sawn pawm fa pakhat nei tawh a ni a, an hausa a, sum ah buai lo. Jail atanga ka chhuah hnuah ka u te inah Aizawl ah ka awm deuh char char a. Ka bialnu nen chuan inkawp chawtin a chhun zan zawmin kan inzui a, in te kan luah dun a, nupa ang mai kan khawsak takah chuan ka pa ten pangngai takin innei law law ro, in nun sim tum ula tiin min hruai haw a, palai te kan han tir ve bawk a, harsatna engmah nei lem lovin man kan inhlan a, a hranpa biakin a innei erawh kan nei lo. Kan khuaah chuan kan nupa hian dawr min siam chak a, nghei tawh ang deuh a langin kan in detox a, kan nghei leh chuang lo. Bungraw lak chhuan lam hian champhai kan kal reng a, Burma te thleng han kalin a tlawmin kan han la a, kan nupa chuan kan ti char char thin. Detail deuh a sawi pawh chak awm, mahse a sei dawn lutuk. A tlangpui ang zel a nih hi ka ziah, inhrethiam zel turah ka ngai. Kum hnih kan inkawl ve tawh. Number four kan tih miau vangin fa neih loh kan duh zawk a, indanna kan hmang char char thin. Ka pan inhnuai min siam sakin min awm tir a, kan inbawl hrang ve bawk a, chaw erawh kan ei mumal lo thei khawp mai. Kan nupa in dawr min siam sak ve te pawh kan ti ral vek tawh, engmah hian min daih seng tak tak lo. Kan khuah ti ve an awm nual tawh vangin kan zuar thin a, Vawi khat chu kan stock sa zo va, keimahni tih tur chauh kan nei tawh. Ka pa te an zin avangin motor an keng daih sia, two wheeler kan kawl tawh bawk si lo. Sumo chuan champhai kan kal ta a, kan vanduaina a kal tluang a, bum kan tawk leh nghal a. Lak tur neih anga insawiin kan pawisa neih zawng zawng chu min bumin a tlan bo pui ta vang vang a nih kha. Tih tur tlem te kan la stock tho vangin pawisa ngaihtuah tha leh turin kan haw leh ta ringawt mai ni. Pawisa chu kan ngaihtuah viau nain kan hmu thei ta lo va. Kan nun a pa biain inentirna a dil a, tlem chu rawn pe, lakna tur a daih si lo. Kan tih tur chu midang ta kan la chawp a, chuta karah kan khua lak tur a vang si, kan stock sa zo vek tawh bawk si. Safar Dala tiin damdawi pakhat a hming chu sawi lo mai ang. Chu chu kan nupa chuan kan ei a, a zia phian mai. Vanneih thlak deuh maiin kan customer thin kan hmelhriat pakhat hi chumi zan chuan a rawn leng hlawl mai a. A vawrh tur pawh a ni lo, ama tih tur a lo ngah nasa mai. Nileng a lo ti lo tawh kan nih vangin duaiin kan lo duham deuh a ni. Ani lah khan nakinah min rul leh mai dawn nia tia a phal ropui mai bawk sia. Hmuh chhun ang ang ti ta hmiah hmiah chu kan taksa in a zo lo ni ngei ang, kan mu a. Zingah dar sarih vela ka harh chu kan nu kaihthawh kan tum a, kaihthawh rual a lo ni tawh si lo. A taksa a lo vawt vek tawh. Mang ang takin ka pa te ka ko chul a, PHC ah tlanpui mai la. Darkar li kal ta khan a thi daih tawh min lo tihsak a, beidawn thlak tak a ni. Beisei tur a awm tawh lo. Kan sawi ve hrim hrim ang a, kei pawh hi ka aw di zing khawp mai a, mahse ka van nei a, ka bulah kan nu emaw, ka chhungte emaw, kan thiante emaw an awm lai ni hlauh zel a, chuti ni lo se ka thihna a rei tawh ang. Kha zan bir kher kha chuan inveng tawn tur kan awm lo a ni. Number four addict nupa mai mai mah a ni la, kan nu kha ka hmangaih em em a, kan inngai a, khawiah pawh kal ila kan inzui chawt thin a. Miten engah mah min ngai lo mah se kan inhmangaih ve em em a ni, kan induhsak tawn bawk. Kan nu ruang chunga thusawi apiangin chak lohna lai nei mai la, kan nupa inhmangaih zia leh inngeih zia, inhau ngai lo leh induhsak tawn kan nih zia an sawi vek. A ni tak tak a, inchungah chaw in lo han chho ta ila, kan nu chaw a ei peih loh chuan ka inchawi thla a, Nuam sam lo mah se khumah tlem teh tal ka ti a, ka eipui hram hram thin. Ani pawh chutiang bawk chu ni mai. Aizawla kan kal te hian an inah kan thleng a, midang awm reng mah se ka tui tih zawng leh ka duh zawng chu min suahsak a. Kum hnih chuang kan inneih chhung khan vawi khat mah thinrimin kan inhau ngai lo. Ruihhlo khawih thinah keini nupa anga inngeih leh inlungrual inngai khan awm ka ring lo. Kan nu thihna kha ka tuar nasa khawp mai a, thenkhat chuan ruih vangah min puh mai thei. Ka rui emaw rui lo emaw ka la na hi ni ringawt mai, sawi ngaihna a awm lo. Ruih thuah chuan ka rui reng, rui lo ila ka tuar nasa zawk ngawt ang. Kan nu thih hlim chhawnah ka pa ten min thlem a, kan nu nu leh pa te nen tangkupin ka duh vak lo chung kha TBCC ah min dah. Mahse, ka vannei kan ti teh ang. Home a ka lut ta ro ro, nghei hlen hmak turin ka rilru ka siam a. Pathian khawngaihna zarah ka hel nuai a, harsatna leh hreawm tam tak pal tlangin ka nghei ve thei hram a ni. Course khat ka awm hnuah ka chhuak a, ka chhuah hlim hian a tawp nan chiah tiin kan hit leh sak kha, ka dose ka hre lo a ni ber mai. Tih lohna a lo rei ve tawh bawk nen. Ka nu nen chauh ina kan awm laiin ka aw di a, ka nu lah chi ai hma chi tih takah min buaipui vak ngaihna a hre si lo va, tlema tlemah ka thi lo chauh a ni. Kan kawt kawngpui a lo kal damdawi ti ve thin, tleirawl te te hovin min lo chhan hman hram a, khata tang khan tih leh tumna ka nei tawh ngai lo hrim hrim. Chak thuah te chuan ka chak leh fo thin, a nawmzia ka hria, ka tih leh chuan ka thi tawh ang tih hi ka ring nghet bur, ka ti ngam tawh lo. Khatia TBCC a ka awm kha ka suffer nasa lutuk, zun leh ek chiah thawt thawt a ka awm hnu, tlem a ni khua ka hriat chian hnu atang khan lunglenna leh lusunna hlir hian ka khat a, ka damdawi nghei tur kha kar hnih zen zawn chu ka awm dan ka hre mumal lo leh nghal a, an sawi dan chuan ka tap a, kan nu ka au thin a, a chang leh hremhmunah ka tla dawn te ka lo ti chhuak thin a ni ang, chu bakah zun leh ek ka cheh lai ka hre ngai lo. TBCC han fakna em em tur ka hre chuang lo va, sawiselna tur pawh ka hre chuang lo. Khulai hmun khaw awm ta lo se chuan ka thi tawh mai thei tih erawh ka ngaihtuah fo thin. Security leh thawktuten min buaipui vak lo. Ka roommate te ho hlirin min buaipui. Chutiang bawkin ka hnua rawn awm te pawh kan lo buaipui ve leh zel bawk a. Keimahni case ang zun leh ek chiah lai pawh hre lo khawpa tal buai te, khutiang ho khu dahna tur bik leh Enkawltu tur bik mithiam chu awm thei se chu duhawm khawp mai. Ni liam a, thla liam a, ka taksa chhe tawh tak pawh rawn thau mam ve leh tanin chawi te pawh tui ve leh tan a. Mahse kan nu ka ngaih thin em avangin mumangah ka hmu nasa bawk a, zana ka muhil ka harh reng reng hian ka muhil zui thei tawh ngai lo. Kan nu nen hmangaih taka kan inkuah lai te ngaihtuah chhuak zelin Mi hmuhsit leh mite thinhrik ni mai la, mahni inchhung lum ngeiah ka hmangaih, ka duat, hei ei rawh kan intih lai te kha ka beng leh mitthla a cham a, roommate te hriat loh khan ka va han tap ngun tak e aw. Ka chhungte hnenah a thlalak rawn thawn turin ka chah a, kan nupa hian min rawn kan pahin a thlalak pahnih min rawn pe a, Bible karah zepin nitin ka en thin. Drugs addict, miten engah mah an ngaih loh pawh ni mai la, hmangaihna kan nei ve tho asin. Addict ni lovin chhungkaw pangngai tak din ila tiin ka ngaihtuahna ka seng fo thin. Mahse tunah chuan tih theih engmah kan nei tawh si lo. TBCC tanga ka chhuah hnuah ka pan huan min siamsak a, siamsak han ti ila ram min leisak a ni ber zawk. Thlam tha tak min sak sakin thlai hmun ka siam bawk a, vawkpui ka vulh bawk a. Ruihhlo khawih lohna nana chuan chawite a lo tui a. Tin, nitin hah takin hna kan thawk a, taksa rim a, thlana chhuak nasa a, mut a tui bawk a, nun pawh hlim duh bik. Chutia hlim taka huan lamah deuh hlir hun ka hman lai chuan hripui rawn lengin min rawn ti buai a, chu mai ni lovin ka vawkpui leh talh tura ka vulh sawm lai mai chu thla khat chhung lekin vawkhri vangin an thi fai vek mai a. Nun bul tan thain ka intuak ve tan dawn chauh va, vanduaina hlirin min nang chu Pathian lakah pawh vui a awl ve khawp mai. Ka vawkten thih zawh vek takah chuan huan lama awm rengna chhan tur awm tawh hek lo. Inah ka haw a, ina inkhung lahin pawn a chhuah theih chuang si lo. Chuta chhapah ka fapa a ruka ka lo chhuan ve em em, naupang fel leh thuawih thei em em, KTP ah pawh group hruaitu ni mek chu ka rin phak miah lovin kei a pain ka thihpui thelh. Nghei tura nasa taka ka beih number four ngei mai kha a lo ti ve reng tih kan hre chhuak a, ka nat zia kha aw. Keimah avang ka nu leh pa te rilru nat tur zia ka hriat thiampui phah khawpin ka hria. Thu tha hrilh tumin theihtawp chhuah ve mai la, min haw tlat tawh bawk si. Nangmah vang a ni hetia ka awm tiin keimah min dem let a. Ka nu kha nei ni la tiang hian ka awm lo vang. Engvangin nge ka nu nei duh si lova i rai tho si tiin min dem a, a sawi dik chiah. Ka fapa zilh tur hian thiamna engmah ka nei lo, sawi tur ka nei lo. Ka na ngawih ngawih a, ka indem ngawih ngawih mai ni. Tih theih ka nei tawh bawk si lo. Hreawm ka van ti thin tak em. Ka turah chu keimah chauh a seng lovin ka fapa ngei pawhin a seng tel a. Fapa fel tak, a ruka ka lo chhuan ve em em kha tunah chuan a pi leh pu, a pate te, a ni te hovin a rukin an veng reng a. Enge hralh leh ang? Thil bo awmin an rawn dawp tel leng em tih ngaihtuah reng rengin hun kan hmang tlang tawh a. Khawlaia aw diin a ruang kan chhar mai anga tiin ngaihtuahna a chawl lo va. Tunah kum 20 leh tlem chauh la ni mah se, veng chhung mi hnawksak zingah chhiar tel a ni ve reng tawh. Heng zawng zawng hi bul ber chu kei a pa thiam loh vek hi a ni. Ka nun ka uluk lo va, mi hausa fate nun anga nun ve ka tum tlat a. Tuman min thlem lo mah se ruih tur ringawt ka dap a, ka turah ka seng chiang khawp mai. Tumah dem tur ka hre lo. Ka tawngtaina tam ber pawh Lalpa ka fapa hi a thih hma ngeiin chhanchhuahna hun min pe rawh tih hi a ni. Chu chauh chu Pathian hnenah ka dil ngam. Pathian khawngaihna zarah heti chung chung hi ni mai la, hmangaihtu leh leinattu min pe a, nula ngat a la ni bawk a. Mahse kan dinhmun zawng zawng ka thlir hian nupui neih lamah rilru lang thei thlawt lo a ni. Inneih te pawh kan sawi ve fo thin, mahse harsa ri nih hi. Ka pa te pawn mahnia mal tlat reng chu nuna zalena pen sual awl. A neih duh phawt che chuan nei hmak la, fate nei ula, pawn lamah duh duai tal loh nan phuartu nei la, in a awm tam la, i tan pawh tha ber ngan ti thin. Mahse ka ngaihtuah chhian hian nupui ka neih chuan kan awh ber tur chu fa ni nghal ang a, ka fapa ang bawk hi fa dang ka neih belh leng tih ka hlau a ni. Tin, fapa pakhat pawh ka enkawl puitling thei lo a nia, engtin nge fa dang ka neih belh ngam ang? Keimah leh keimahah inrin tawkna ka hloh nasa em em tawh nen, ruihhlo ah chuan ka tlan leh tawh dawn lo tih ka inhre chiang. Mahse ka hma lam hun tur hi ka ti chiang thei ngang lo a ni. Tunah rih chuan fuhuan enkawl leh vawk vulh hi ka nitin hna a ni a, inkhawm zan a nih lem loh chuan huanah ka awm tam zawk a. Ka thiannu hian min rawn pui fo bawk a, a chhungte pawh hian min iai lo. Anmahni zawk pawhin innei mai tura min fiam chang a tam mai. Mahse ka dinhmun hi ka thlir nawn fo thin. Nupui neih chu duh em em mai la, ka fapa hian number four a nghei hmak te anih loh chuan ka nei ngam rih si lo a ni. Tuna ka thu rawn ziah zawng zawngah hian kan khawvin min hriat loh nan eng eng emaw ka nihna ti lang tak tak tu tur chu thil dang hmangin ka thlak kual zel tih min lo hriat sak ula. Vawiin chu huanah awmin vawk chaw ka chhum a, boruak a vawt nuamin lung a leng bawk nen Nunhlui ngaihtuah chungin hun ka hmang a, ziah chhuah ve ka chakna a rei tawh a, thiam lo tak chungin ka rawn tlang au pui ve a ni e. Nun dan hi thiam a van harsa thin tak em. Ni 28 thla 12 sanghnih 25 i dik au aw. Awle tun atan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, like te subscribe te. Min lo hmehsak leh zel ta ula, tin a theih phei chuan min lo share sak leh hram hram turin kan ngen mawlh mawlh cheu a ni e, in fel em kha, tin comment te min hnutchhiah thin ang cheu aw, ka lawm ngawt ang, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.